video Zirtirtu zongzongte in zawai chi bai ule tun huna hianin class 12 economics part A chapter 5 aggregate demand and its components ti video masa kan ti zolo kha kan chun zom dona tun huna chuanin saving function te tengin kan tan dona in le khabua chuan page number 121 za somni pakhat na atangin in chanani le saving function kan ti chuan ma kan soito ang thau khanin saving chu kan income atanga consumption bangzong kan man bangzong kan save kha saving function a chuanin kan tar langa hetilaya kan siang hianin saving is equal to income minus consumption mo kan poisa lak lu atanga kan manral kan pe khanin abang zonga kha saving function ti anga kan lak chu ni consumption ang thau khanin saving chu income ne in relate ngei income ne in kung kai ngei anga ya income om lo chuan saving kan nei thei lova chu tiang bokin consumption kan nei thei lo bok ani kan khol thei lova khol tur om thei lova chu tiang bokin manral tur kha income om lo chuanin a om thei lo tu ka ngai ani a ti chuanin saving function chu consumption function kan soito nen kha ang thau khanin income nen khanin direct takin a ingkung kai ani entirna saving kan saving tura zir khanin kan consumption hi ain shil thei thowa kan income atangin saving le consumption a kha chu akal sang thei chau te na ni income alo puntul kan income kha alo pun chuanin kan saving a kha apung ve don ti na nia kan income a kan poisa lak lo a alo tlak niama alo tlem chuanin poisa khol tur emo nakin huna man tura kan da that tura kha alo tla niam twal twal don ti na ni le a table hi kan en chinanga ama sabera chuan y nia chu chu income ti na c consumption s saving mo ta hianim zero level of income so biom ja chu income hi anei lova zero ani chuanin consumption a lo om thau ngai chuan consumption a hian ta hian 30 a india chuan saving a chu minus 30 mo saving anei thei lo ti na ni 20 core a lo la lu ta 20 core a lo la lu ta consumption a 35 ada minus 15 saving a mo ti chuanin 40 nia consumption a 40 chuanin zero alak lu zong kha amang ral ta veka ti chuanin khol tur nei lova zero ani ti na ti chuanin income a chuan 60 nia consumption a 45 nia 60 tanga 45 kan minus chuanin 15 alo chuaka 80 tanga 50 kan minus chuan 30 alo chuak le a tiang zel khanin 120 tangin 60 kan minus chuan 60 lo chuaka a saving a chu 60 ti na ni tilai sonin diagramming kan represent a tilama y axis a hianin saving x axis a hian income chu y ting kan da thin kha hetila ya hian kan hmunga horizontal line below the horizontal line hnuaya curve hi akalani shim chuanin negative interpretation om tina ni tani ti chuanin hetilam hi positive tina nia helam hi negative mo negative nia tilam hi positive rin peizol achin chunglam a hianin positive ho kha positive interpretation a result kan nei ho kha kan da negative interpretation result don chhuak ho kha downward side of the horizontal line kan ti rin pei nuai lama khanin kan represent thina ni heta chuanin hemi curve hi saving function ania saving ss kan ti hi ti chuanin tilaya hian kan rina saving function represent a chunglam ni chuanin hei tiang milhyang kan rema ti chuanin negative 30 hi alian berania ti khanin kan represent me ni mo negative 30 thleng khanin saving a kha hemi table ne na kan interpret na khan chuanin a thlen thak nuai ber kha minimum level of saving a kha a khol thei niam berakha minus 30 hemi table atanga lo lang dan chuan so kan represent thei dan chu ne adot le a chuan in propensity to save kan en lenga
saving function hnuaia propensity to save chu amami kan soi ho ang thau khanin saving le income in kung keihna hey ti han mo propensity to save chu saving le income poisa kan khol le kan tho chhuah in lei chin na le in kung keihna kha propensity to save a kan zirtur chu ni chuan saving chu engin nge ron shil kan ti chuanin kan poisa khol chu kan poisa hlo kan income bokin a ron shil ani amami kan so yang thau khanin propensity to save bon average propensity to save le marginal propensity to save oma tun huna hianin average propensity to save kan en masa zo kanga average propensity to save chu saving divided by income income kan saving kan poisa khol thada kha kan tho chhuah kha na ron shil ti na ni entirna table a hianin chiang takin ron shil aron en fia aron tar langa income chu 100 ania save income saving average propensity to save ta hianin ama se zo khian income chu 100 ania a saving chu 20 ti chuan average propensity to save chu 0.2 mo 0.2 nia number 2 hian income hi cheng san hi 200 ania saving chu 80 nia average propensity to save chu 0.4 ani average propensity to save hi aum zia dik taka chuanim total saving kan khol zong le total income kan khol zong le kan lak lu zong in lai chin na kha average propensity to save fian ron soi fian ni average kan ti chuanin enge azavai atanga kan la khom kan khai khom na ti na khani mayanga ti chuanin income 100 rupees score 100 rupees score a income a chuan a saving chu 20 rupees score anita chu average propensity to save anga kan da kan chhuah chuanin 0.2 anita ti hianin 200 a po diang kan chhuah ka 0.4 average propensity to save chu hemi table bi ka chuan alo om ta ni tan diagram kan enanga diagram a son horizontal line x axis a income rupees in coordinate pe a vertical line y axis a saving chu rupees in coordinate pe boka ti chuan saving function lai taka chu minus 40 lai le minus 40 tan tlangin khita 80 saving function thleng khianin a chhawa chuta chumi omzia chu minimum level le maximum level a kha aronin tar langani kan saving thei kha with respect to our income kan ti khamo kan income kan lak lu azera kan saving atam thei ang ber le atlem thei ang ber kha a minimum ma chuan 40 khanya chu negative side below the vertical line kan ti vertical axis hnuaia vertical line hnuaia x axis hnuaia khan minus 40 oma ti chuanin saving function in a chawa ti hianin kan minimum level of saving chu minus 40 alo ni ti na ni ti hianin average propensity to save chu kan she thiamanga marginal propensity to save kan soi fiale don nia le marginal propensity to save kan soi ve thunga average propensity to save chu kan soi zo to kha marginal heta consumption function a kan soi dan nen khan tlim chuina danglama khami kha danglam na lai kha kan en chia na nga yani ta chuanin marginal propensity to save kan soi do na marginal propensity to save chu change in income saving divided by change in income tinani chu saving income kha alo sa ne mo alo tlang thiam khanin kan saving a kan poisa khol za ta kha alo tla thiamin alo pung thei boka chu marginal propensity to save chuanin a soi tu mani marginal kan te kha chu additional kan ti la ya khamo additional alo omme mo khami income a khanin kan poisa lak lu kha alo pung thu te mo alo tla thiam ani kha ani chuanin change danglam na alo oma kan income kha constant lo ti na angai reng ani lo ti na ani ti chuanin kanina kan poisa lak lu kha angai reng ani lo chuanin angai reng an lo ni lo khanin kan man ral zate kan khol thei zate investment kan ti thei zate engkim kha danglam theya heta bik chuan saving kan soya wangin change in saving is divided by change in
income ti ni ti chuanin hetilai a table hi kan enanga a table hianin income a chuanin 100 200 300 a oma chu change in income a income a kha lo dang lamta angai ring kha lo lovin alo lak lu zat kha lo dang lamta heta chuanin dang lamna nei lova 100 ngai tho kha ala nei ti na ni ti chuan 100 ngai tho ka hetilai hianin ala la luta ala hlo chhuak ti na ni te pani na ve thunga chuanin change in income lo to income kha alo dang lama cheng za alo ni ta ti chuanin heta ve thung chuanin 300 tengin 100 a buk alo ta thale ani chuanin chu change in income le kan income kan poisa lak lu za le kan tho chhuah za zong kha le adang lamna chu tilaya hian chiang takin kan she theyang chu adang lamna le kan income initial income and change in income chuanin saving kan kalanga saving hen ta hianin 100 income nei khan 20 a save mo 200 nei khan 80 a save ve thunga ni chuan 300 la lut khanin 150 a save ve thunga change in saving le change in investment change in saving ve thunga chuanin hetilaya hianin change nei lawa tiro ti chuanin tiang kan da bleng mai ni heta ve thung chuanin change in income atang chuanin change in saving a chuan 60 he zani lalut alak lu lai khan za a khol theya somriat alak lu khanin somru ka khol thei ve thung ti na ni mo za ti chuanin zathum alak lu khanin za somnga a khol theya za alak lu khan somsari a khol theya chu MPS marginal propensity to save in kan chok chhuak le hemi formula mang hianin ti chuanin hei za chuanin change om lo ve wangin engma MPS a khan chhuak thei om lova chuan 200 ve thunga hian chuanin change in saving le change in income kha ve wangin 0.6 ron chhuaka ti chuanin 300 income ani khanin income level of 300 ani khanin change in saving a chuanin 70 nya change in income a chuan 100 nya 70 divided by 100 chu 0.7 alo ni ta ni ti chuanin diagram min kan represent diagram kan hu ang hianin saving hi asir lam chawa hiang kan da chu so 0 20 40 60 80 in kan chhoti ra hnoi lama minus 40 in alo chuk thale chuanin horizontal line x axis a zone income kan tar langa kan poisa lak lu sa ta kha chu 40 80 120 160 40 table in kan counter ti chuanin 40 hi minimum level of saving lai buk khani so tilai song kan enanga 80 le 20 80 le 200 lai kha diagram in kan han ko zone tira ti chuanin change in saving lai chu 40 alo ni ta ni ti chuanin he tilai horizontal 20 tilai below a hianin tilai inkar ti a khanin change in income he tilai atanga alo punna la ya kha za in alo punga change in income alo oma change in saving alo tar lang tel bokani le tuna chuan relationship between APC and APS chu average propensity to consume le average propensity to save ani hetilaya ma khanin kan soivek to engi average propensity to consume engting average propensity to consume kan zonanga engting average propensity to save kan zonanga engting ingkung kaya engting a formula ni ti kha kan soivek to kha tun huna chuanin a in kung kai dan apani khian average ve propensity to save le propensity to consume khi engi ain kung kai dan ti kan soidon ani average propensity to save chu hetilaya formula kan soitong khanin c plus y ania c divided by y ania consumption divided by income mo chuanin average propensity to save ve thung chu saving divided by income ti chuanin ama kan soito ang thau khanin income kam sumlak lu chu kan mandral le kan poisa kho za thi ani saving function kan ti to kha mo income is equal to c plus s
income equal to consumption plus saving. Ti chuanin APC le APSC kan bela average propensity to consume ti le average propensity to save kan bela chu a formula ve te C divided by Y plus S divided by Y kan belta ti chuanin ti hang common kan la LCM mo LCM chu Y lo nia achung lama chuan C plus S lo om ta ni C plus S khan enge atluk pui kan ti chuan C plus S is equal to Y mo chuanin heteron chuak chu Y divided by Y lo ni ta Y le Y kan han kat ta kan han divide ta 1 lo chuak ta ni hetila ya hian kan ziak ta APC plus APS is equal to 1 ti ne mo cross multiplication mangin APS equal to 1 minus APC mo chutilo pon APC equal to 1 minus APS tin in relationship akha kan chok chuak thina ni ti hianin average propensity to save le average propensity to consume chu income atanga ron piang ve ve ni wang khan ti hianin osam takin interpretation kan siam thei ta ni le tuna ve thung chuanin relationship between MPS and MPC and MPS kan soidona amasa khanin relationship between APC and APS kan soito kha average propensity to consume and average propensity to save katiang ang chia khan marginally chon change ti na kan ti to kha mo danglam bel emo payamo om kan ti kha ti chuanin MPC chu heta formula kan zia to kha marginal propensity to consume chu a formula a chuanin change in consumption divided by change in income mo ti chuanin marginal propensity to save ve thunga chuan change in saving divided by change in income alo nita I danglam na change ron siam ve ve a ti chuanin marginal chu change belemo payemo om kan ti kha ti chuanin change in income chuanin income khan enge atluk pui kan ti chuanin saving plus consumption kan ti kha mo heda chuanin change in wang khan change in income is equal to change in saving plus change in consumption income kha alo che a alo tlawmngaite alo sanga alo pung thei boka chutin I chuanin saving le kan poisa khoza le kan manral za takha adanglam ve ngei thina ni chuanin MPC le MPS chu kan han bel khoma change in consumption divided by change in income plus change in saving divided by change in income mo chu change in saving le change in consumption le change in saving chu enge tukpui kan ti kha change in income mo ti chuanin change in income anwailam LCM kan la a change in income kha LCM aron chuak ta ni ti chuanin change in income divided by change in income chu 1 lo ni ta ti chuanin cross multiplication form kan han manga MPC plus MPS equal to 1 ania right side a lo phaya 1 minus MPS MPC is equal to 1 minus MPS alo ni theita ani lo vek point MPS equal to 1 minus MPC ti pona soi thei ani kan theng hin lo tur chu marginal ani chuan change a ti sha tur ani change chu ti hai tia ang sign delta sign hianin change kan represent thin ani marginal propensity to consume le marginal propensity to save in le china ka soi so cha marginal to change kan ti khania additional unit kan siam te la kha mo consumption ni mo saving kan poisa khol ni mo kan mandal ani mo khanin additional unit lo om bel kha om china ti chuanin marginal propensity to consume mo marginal propensity to save diagram can represent negative om thei kan ti da ya kha negative point kha chu horizontal line lo oma vertical line oma horizontal line why negative point kan ti da ya kha de negative point a hian achang chuan om ve theya achang chuan in om chuang lova engai pin om rin tu ti na ni lova ni ma sela achang chuan in negative point thengin marginal propensity to consume le marginal propensity to save la ya kha kan zu thembel thei thina ni om sia chuan in kan income alo danglam na kha alo thlem viau ni theya chu saving kha additional saving kan siam kha change in saving lo om kha alo danglam thei po ni marginal propensity to consume le marginal propensity to save kha achang changin negative line
draw tel thei ani thina chu me om zia chu minus point arong king tel thina ni ti chuan in marginal propensity to consume hi atha pui thu im number 1 I na te thina ni ma sela 0 I in alian thina ni chu me om zia chuan in point decimal points om thin decimal points in marginal propensity to consume le marginal propensity to save kha atla pui thu in decimal point represent ani thina ni achan chu additional kan siama kha kan income change in income atanga kan chu thin ani wa khan ti chuan MPC le MPS kha a input kan dan kan sheto a MPC kha half alone ni chuan MPS po kha half alone don tina ni entirna MPC kha marginal propensity to consume kha half ani chuan marginal propensity to save po kha half alone don tina ni he omse a chuan less than 1 more less than 1 te fe ni ta 1 I te fe ani ta ni ma sela 0 I chuan in alian te fe thung tina ni omzia chu hemorrhaging kara hian marginal propensity to save le marginal propensity to consume kha om thin ani ole khatizong kha tum video kan zer the chu ani a video le te ka zirlai kan zir ho le thiu don ya